Vanlalsailoa ka hmu dawn a chuanin ih thil ho te eng emaw han tih sak ve ka duh a chuanin hetah hianin hnam kawr eng emaw ih thil chi hrang hrang an zuar a maw khawp mai a chuan a kim khawp mai kim tak a ni. Kawngka kan kik ang. Awle, hei vawiinah hianin Pu Sailova, Pu Sailova pawh kan ti phal che lo, Pu Saitea te kan ti thin a, Burma lam phei chuanin kan ko duat thei em mai ni. Chuanin a lakah hian kan thik thu te hi lo chhe mah mah thin deuh bawk a. Amaherawh chu Zofate hrang hrang i en hrang lo a vawiin ni theng a, a ruk a ṭan min lakpuina hi kan hria a, kan hlutpui a. Chumi avang chuanin vawiin nia Burma unaute tam tak thiam lohna kan nei a, chumi aiawhin ngaihdam te pawh ka dil duh hial a, amah rilru kan lo tihnat nasak Thin a, a tan hian engmah tihsak pawh kan nei lem si lo va, amaherawh chu vawiin niah hianin hei i thil pek engmah chu ni hauh lo va, thil ho te a nia, keimahni lam atang te pawhin i lawmthu sawina nen chawimawiina i puan chei an tia, hei hi Zofate tan hian Pu Sailoa hi a mawi kan tia, min en hrang lo va, kan vai tana min dinpuina leh Min zahpui lo a, kan tana a inpekna hi a ropui kan ti a, Zofate tana mi mawi tak a niin kan hre bawk a, puan nen pawh hian a inmil viauin ka hria a, chu chu min lo hlutpui hram turin ka ngen duh bawk a ni tih te kha thiam lo tak chungin Umm ka lawm lutuk e. Keini pawh kan lawm lutuk e. Lalpan malsawm zel che rawh se. Amen. John-a hi ani hi Kan hriat ang khan tunlai kan issue hrang hrangah te theih tawpin ram leh hnam in unauna atan a khap daitu ah te leh keimah mimal pak taka pawh support ka ngaih huna min support a min dinpuitu a ni a, chutiangin kan unau Myanmar lampanga awm zawng zawng te pawh a tul a huai taka zilh a. Zofate kara remna leh muanna thlenna tura theihtawp a thawktu a ni a. Chuvang chuanin ka ngaisang a, i thil min tihsak hi ka ngaihlu a, ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, Pathianin i kal zelna turah malsawm che sela, dikna leh huaisenna inthuam zel che rawh se. Umm, ka lawm e. Thuang thuang. Hei, kan in i rawn leng hlauh mai, ka lawm hle mai. I fel lutuk tlat. Burma unaute Zofate zawng zawng aiawhin ka lo chibai kep vek cheu hei ka chibai kep vek cheu ania aw hei. Pu Saitea zawhna tawi tak te kan nei dawn a, engtinge Burma i rawn zin leng tihna lai hi a ni. Ram that hunah. Ram that hunah. Tunah chuanin tunah chuanin a la puak nasa mah mah a, hei mipui te kan nei sia maw. A nih chuanin kan tan rawla kan tih vat vat ngai dawn nih chu. Nia beih tha thlah chu thiang hrih lo e tunah chuan. Chuan mipui sipai hnenah hian fuih duh te i nei em? Theihtawp lo chhuah ro kan tawngtai pui reng chu. In lamah Pathian leh Mizo te kan tang zel e. Va han ropui em. A nih leh kan in bye bye phawt aniang chu. Bye. Mittui far lai ka hmu Khawchhak nu mittui far a ri chhuak. zo tawh lo, chakna a nei tawh lo. A hrai a chang a ram, chhanin a fam ta e. Vanglai a par mawi lai, a thliah lal kham lo khan. A ram a run a that, mipui an ral tlan e. Zingrual au rual e. Democracy tiin meithal mu a sur ta e, lei charan ruang ka hmu. Mahse ente an tlawm hauh lo, Myanmar mipui te khi ngai teh do chan an zir. Lai fei leh phaw te nen ka tih theih chhun tawngtai an tan ka hlan na nge. Van lal an che dawn e, a mi te au thawm chuan chhanna a hmu dawn e. Lei lal a tlawm dawn e. Chang rawh le, chang fan fan Myanmar in hlawh chhuah ngei dawn e. Khiang rawh le, lal nun rawng an tlawm dawn si lo.